Hallelujah. Amen. In tha tak min petu kan Pathian chu fakin awm sela. IEC Day hawi zah pakuana anniversary chibai ka bu vek a cheu. Hei zanin hi ropui ka ti hle a. Ka hu phur em em a, ni dang ka hu phur dan eng nge a in ang lo a, a in ang lohna chu sawi tur ka ngah ve a ni. Amaherawhchu sawi tur ka nei zawng zawng hi hlawm thum vel a nia. Hlawm khat pawh hi chip thiam deuh sawi tur chuan minute 20, minute 15 atanga 20 vel a ngai deuh deuh mai a, chu chu an sawi tlat a ngai dawn si a, ka hu phur rilru ang reng hle mai a. Chutah pawh chuan hei ka inkhawm a kal ta duai mai a, la pawh tawi leh chuan a ngaih ka ring a, ka sawi buar nuih ang tih ka hlau khawp mai. Kha item tha tak tak te, hriatpuina te tha tak tak te kan ngaithla a, a lawmawm hle in ka hria. Hei vawiin chu zing thawh tir atang ka hlim thuai a, a chhan chu April ni 26 1977 ah khan ka lo piang a, kum zat sawi zak rual ka ni lo a, birthday vawi 50 ka tuan a, a hman a ni chiah nia, zing thaw tir tangin nupui fanau ten min ui sa min che bai a, present te min pe a, group lamah te LOM te MF ah te min ui nak nak a, tin ka han inkhawm a. Kum 50 vawi 50 pakua birthday ka hman tawh a, khatiang zat a chibai kha a tam kha ka la dawng lo a, a zanin thlengin chibai ka la dawng a, ropui ka ti hle mai a, ka miten te la zui ral tawh tur a ka inngei laiin Pathianin min chawi sang a, dinhmun tha tak tak eizawnnaah te, kohhranah te, a chanvo pawimawh tak te Pathianin a mi khawngaihna leh a mi hmangaihna avangin min han dintir leh ta, min han teltir leh ta te hi a ropui ka ti. Pathian min chawimawina, kan hotute leh Pathian min chawimawina hi a hmasain thinlung takin ka lawm a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan IET Day ten bawk a han sawi chho vel a, min thlahtute chungchang hi lehkha tunah khanin Mizorama sipai pawl a lo duh chho dan te lemchan hmuh nawm tak mai, ngaihnawm tak mai thalaite hnen tangin kan han thlir ho a ni a. Chutah chuan Kutlang atanga hnuai chhuah Kutral chhunga te kha an awm a, sawi rengah an rawn chhuak a ni kha vawiinah te pawh kan ngai tha nual tawh a. Khata an hlawh chu Pu Chalchhuna fate zing a mi Pi Raltawn lui kha ka pi a nia. Ka pa hi Biakpung a ni, ka pa nu chu Pi Raltawn lui chu ni. Chu chu sipai pawla kan hlun ve tawh zia te han sawi lanna kan chang em em in ka hria kan sawi lang ve nih chu. Tichuanin hei IET hi kan hman tih hran lam khanin ka bang bo ang reng deuh vek a, ama chu Mizoram sipai pawl mi tih kha a ni thin a, chutah chuanin kan territory te hma a lo sawn a lo thlang a, a huam te lo zau chho zel a, state dang te a lo nih tlak a, IEP tih a lo ni chho ta a, chutah chuan kan sawi duh chu vawiinah te khanin sipai pawl chanchin tam tak an sawi tawh kan ngaithla tawh a, chutah chuanin hei sipai pawl rawngbawlna hi a tha khawp mai a, social work ah te chi hrang hrang entir nan motherless baby home tih te, blind school tih te, charity lampangah charity shop tih te, Boys home tih te chi hrang hrang sipai pawh hian social work ah rawngbawlna mite ngaihhlut tam tak kan nei a ni. Chuan hei tunah Tawtawrawt te pawh Chaltlang Presbyterian te pawhin an nei ve niin ka hria a. Tam tak chuanin Tawtawrawt te pawh hi kan la neihna rei tawh a, kan rilru te pawh midangin an han nei ve kha ui rilru na rilru hahna nge kan rilru A herh tam te pawh awm ve thei. Amaherawh chu ti zawng hian ka ngaihtuah a, IG ah te FB ah te follower ngah chu an inti then lawm thin a ni. Sipai pawl rawngbawlna hi khatiang khanin hei Kohhran dang ten social work lamah te kan hnung an rawn zui a, kan tih ang te an rawn ti chho zel a, tawtawrawt thlengin. Hei hi a hmahruaitu khawvel pum a hma kan hruaina pakhat a ni a, khatiang kha mi midang ten an rawn tih ve tlak lo hi kan lo ti ang tih a hlawm zawk a. Khatianga thil tha ni tih kan han min han enkawl atanga kan hnung zuitu kan han nei kha sipai pawl rawngbawlna a that zia leh a hlut zia ti langtu niin ka hria. Kan follower te an ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Tin, enge SAY rawngbawlna te enge Bualfaina ei tur pena chhan dam rawh tih khawlaia ei tur pek te, Pathian thusawi te leh tawngtaina neihsak te khatiang te pawh kha Kohhran dang hian an rawn ti ve zel a. Chuvang chuanin kan rawngbawlna hi William Booth-ana kan rawngbawlna tur Lamliana leh Daia te chuang khatianga kan rawngbawlna mi chanhai te leh ruihhlo ngai te kan enkawlna kan rawngbawlna A lo hmuh chhuah a that zia ti lang pawn nia, chuvang chuanin hei hi a lawmawm lamah kan ngaih tawk hi pawimawhin ka hria. Amaherawh chu chutia mitena min enkawl kan hnung an zui a nih rual chuanin keini social work-a kan lo inhman nasatna hi kan duh tawk mai. Duh tawk mai lo a, hmasawn tura a ai tha zawk te hmasawnna kan nei zel a, kalphung thar te a ai tha zawk te midang te enkawl tlaka kan rawngbawlna kan kalpui zel hi hei a pawimawh hle ka hria. Kan thlen chin atanga hmasawn zel tur, mitena an zui zel tur kan nih zia hi hei kan hriat nawn leh fo thin hi pawimawhin ka hria. Tichuanin a pahnihna atan chuanin MF Engtang in sawi leh ka duh a, hei MF chu Salvation rawngbawlna chuan section ah chuanin a naupang ber te zing ami anih ka ring a, ka hriat sual loh chuanin kum 2011 velah khanin an territory ah hianin court thenkhat ah ding chho tan ni ka ti a, ka hre sual chu ni lo ngaidam ula. Hei kawngkawn kawrah chuan 2015 khan mi thahnem ngai te In an lo din a, hei Pu Hlira te ho hi a ni. Pu Hlira te hi chu hei fak awm tak em em a, a din tir ata tun thlengah a cliff la awm chhungin ka hria a, ka sawi chuan nih chuan min lo ngaidam bul a. Hei chu chu kan sawi na chhan chu MF rawngbawlna hi a pawimawh zia hi kan sak chu kan la hre tha tawk lo te in ka hre thin a, engemaw chang chuan hei kawrah ban pawimawh mai kan ni a. Hmeichhe lu chu mipa a ni a, mipa lu chu Krista a ni. Chuvang chuanin a bikin nu ho te min support tur hianin kan in kan sawm duh cheu a. A chhan chu Kohhran ban pawimawh kan ni a, kan lu Krista kan awm loh chuanin nu ho khanin lu bul enkawltu in nei ni dawn a. Chuvang chuanin Krista kan zawmna tur kawngah hianin min bek hap a, min fuih thar sauh sauh a. Ṭan la a, hei ban kan phun chuanin ding nghet tur chuanin sawhmuk a ngai thin a ni. Kan sawhmuk tlat chuan ban phun hi a nghet thin. Chutiang te chuanin MF te hi kawrah hian a ban pawimawh tuk ke kawr tuk leh ke pawimawh kan nih hi a ngai a. Chuvang chuan ban pawimawh kan nia kan ding nghet theihna tur chuanin nu ho ten an in support na hi a pawimawh em in ka hria. Hei MF rawngbawlna ah hianin a tirah chuanin mi tam tak chuan MF chu uisa leh zu a din tir te khan chuanin enge rilru natna tak tak hi tam ve a ni. MF inhmuhkhawmah ah chuan zu leh uisa tel turah hian an ngai a ni. Kan hruaitu hmasa rawngbawltu pawh ka bikin han sawi ila an lo fakawm hi ka ti em em khawp mai a. Tunah chuan a pa kan tlan hi ni ringawt tawh a ni. A chhan chu A kha hmun lai te khan chuanin hei a MF a tuna mi tha tak tak ni tawh te local officer ni tawh te pawh a a nam chi rem rem te pawh an lo awm ve ang. Chungah te chuanin hei MF mahnia a MF member pakhat nena kan tih tih hona ka lawm na em em mai chu MF awm lo se tun ang dinhmun hi ka ding lo ang. Khawvel sual lam kawng ka zawh mek laia kawng tika min hruai leh tu chu MF rawngbawlna hi MF a kan activity te kan rawngbawlna te hi ni a ti a, a lawmawm hle ka hria hei mi tam tak pawh enge rawngbawltu local officer te leh a kawra mi tangkai tak te an awm a, tunah pawh hianin. Zu lo nam kher kher te a awm tawk chu an awm a ni maithei. Mahse khang te pawh kha sim mek te, simna hnung zel te an awm a ni. Chutah tak chuanin MF te min ral ep mai lo a, kawng mipui tena tawngtaina nena min tuahtawm a min vei kha hi pawimawh hle hle kha. Easter Sunday te khan aw khatah khanin pa ho helaiah hian mi 20 chuang zet mai an han zai a ni. Khatah khanin MF te chu hei kan item neih thei tawk chu zai pawl male voice tih te hi a ni thin a ni. Chutah chuan solfa thiam hi a tlem te bak hi an awm lo a, bak hi chu solfa pawh thiam lo, zai pawh thiam lo vek kan ni. Amaherawhchu chu helaia Easter Sunday a kan han zai ropui ve kha Pathian mit leh bengah hianin a mawi dan tur ve kha ka rilru hianin a chhut a ni. A chhan chu pa ho ina theih tawp mai kan nupui fana te hma Pathian fakna hla kan han zah a, Pathian hi enge a lawm hian ka ring a ni. A then chu zai ring tak tak, a then zai zawi tak tak, a then zai lai tak tak te kan ni hlawm a ni. Hei kan MF Assistant Leader phei chu fiamtu hian kan ti thin a, kan Assistant Leader hi chu a inthlahrun deuh hian a zai hi nalh tawk chauh a kan ti a. Chutih lai chuanin pu hming lo te te, pu Vara te chu a bula ding ngei pawn an zai ri a rawn hre ta lo leh a. Khang chi hrang hrang infinkhawm khanin Pathian kan han fak kha kan nupui fanau te kha inthla muang hian ka hre khawp a. Chuvang chuanin In pasal te emaw, in fa te emaw MF member a rawn sawi ruang chi, zu nam chi an ni emaw, khatiang a harsatna chi hrang hrang nei an ni emaw, MF ah hianin rawn nawr lut rawh u. MF ah hian Lali chuan sim tir turin, lo ngaidam turin MF a bawngkawna pa ho te leh a MF member a tel thei zawng zawng ang chi, sual laka sual bawi a tang mek te pawh Lali chuan MF kal tang hianin ngaidam turin leh sim tir turin a lo hmuak reng a ni tih kha a kan sawi leh duh a ni a. Chuanin a pathumna atan chuanin kan sermon ah hian ka vawiin a a tir atanga a chip chiah khan sawi ka va han chak tak em, amaherawh chu a tlai tawh si a, ka sawi chak ngawih ngawih sawi lo engah mai kan inah hian hei nia sawi tawh ang khanin a tir atang khanin Hun kha tlai tawh si a, han thawh tawi a ngai si a, chutih lai karah chuanin ka ka pawh tawi na ka sawt ka sawt khat na lutukah hianin ka sawi phelh pheng phung tih ka hlau bawk si a, chutah chuanin ka sawina fel hle deuh lo awm pawn min lo hrethiam dawn nia. Pathian hnenah kha in enkawl tir thei ang. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu Lalpa, ka tan hian i tha a ni. Lalpa zaninah hian i thu tak puang chhuak tur hian kei chuan hlimna leh remhriatna te, tawngkam thiamna te pakhat mah a nei lo tih ka hria. Amaherawhchu Lalpa, nang chuan min hmangaihna leh min khawngaihna avangin helaia ka din phak loh kha hmunah engmah ti thei tawh lo kha engkim ti thei a min rawn siam leh tak avangin lawm thu ka hrilh che a. Lalpa ka tawngkam thiamna leh i thu ka hriatna te hian Lalpa helaia ngaithla tu te beng hi ka fah tlei zo dawn lo tih ka hria. I thu hi Lalpa sentence khat chauh pawh sawi ila, nang chuan nungai puan chuan a ngaihtuahtute thinlung leh keimah ngeia pawh tisa leh thlarau malsawmna tam tak a thlen theih tih ka hria. I hnenah ka inkawl tir e, Lalpa, i thu kan sawi tur te, i thu tak ni lo ka sawi lohna turin ka awka min rawn chak la, sawi tura i tih chin sawi turin min hran pui ang che. Chungte chu i khawngaihna min sawn dawn tih suangin lawmthu hlan chu hian a rawn dil e. Thuidang khan vawiin ka tan ni pawimawh tak mai a ni a, ka birthday a ni mai tih lamah khan Zoram sipai pawl ni kan pawimawh tak mai local officer tena hun an channa tur ni awm taka kei ka nawntute kal tanga Pathianin min ruatna hi He Pathianin min chawimawina ropui tak a ni tih ka hria. Min hmangaihna leh min khawngaihna vang a ni tih ka hriat avangin a tir atang khan Pathian khawngaihna leh hmangaihna tih thu ringawt mai hi ka rilruah hian a awm a. Chu chu zaninah hianin han sawi chhuah kan tum dawn a ni a. Ka Bible chang inngahna tur chu Chanchin Tha Johana ziak Bung thum chang 60 na leh 70 na tur kha a ni a, hei ding chu te chuan an vawk lar em em a, 316 plan plan solution an tih kha. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu thu pawh a ring apiang an boral lo a, chatuan a nunna an neih zawk nan khawvel thiam lo chantir turin Pathianin a fa khawvel a tir lo. Khawvel amah avanga an kan theih turin a tir a ni zawk e tih kha he ka rilrua chang inhmanna tur a tir atanga lo lang a ni a. Vawi tlai khanin chang dang pahnih rawn lan belh leh awm a, pakhat chu kan sawi chhuak leh phawt ang a, pakhat zawk chu a tul hunah ka rawn sawi lang mai dawn nia. Marka bung 12 chang 30 thu kha. Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih kha zanina kan sang inngahna tur a ni a. Kan Bible sang tih bik te kan zat dan Lalpan mal min sawmsak teuh rawh se. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chu chuti chuan a fapa mal nei thuna a pe a han ti. Pathian hmangaihna ril zia leh thuk zia hi a thusawi miten a sawi thin a, a tawp chin nei lo, agape, hmangaihna tawp thawk, phut let nei lo hmangaihna an ti a ni. Chuti chuanin hei mihringte pawh inhmangaihna kan nei a, mihringte inhmangaihna chuan tawp chin te, chin lo chin te a nei thin. Nula leh tlangval te pawn inhmangaih a, an intihthiam loh deuh chuanin eng nge a hmelma takin a inen thin ni. Chutiang bawk chuan nupa te pawh inthenna hial a thlen thei a, Pathian hmangaihna erawh chu thi khawp hial a chu zawmin a fapa mal a neih chhun kha kan tan min tlanna turin ka tua nun kan neihna turin min rawn pe a ni. Tih thuthlung luiah thuthlung lui hunah khan chuanin Pathianin mihringte kha a hrem thin a, hri te, tui let te, thil ti hrang hrangin a thu zawm lo tute kha chu a hrem thin a ni. Pathian khanin enge mihringte kha a hrem hrim hrim, hremna chak hrim hrim lam ni loin mihring leh Pathian in a thuthung an siam. Sinai tlangah thupek sawm Mosi'n a han lakah khan ti rawh ti suh tih an ziak vek a ni a. Chutah chuan Pathianin mihring a hremna chan chu a thu ang an mihring nen an thuthung ang kha mihringten an zawm lo vangin Pathian chuanin a thu a din nghehna A thu a ding nghet a nih vangin mihringte kha a hrim thin a ni. Chu chu Pathianin mihringte a khawngaih em em a, chutah chuanin mihringte hi chhandam a duh a. Chumi chhandam tur chuan Lal Isua kan tan thi khawp hial chu zawmin lo ka a ni. Chu hmangaihna chu kan sual lai pawhin Pathian chuan a hmangaihna in min thlir reng a, min ngaihdam a duh a, min ngaihdamna tur chuan a thuthlung a buatchhiat kha A thuthum kha amah bawkin a phelh a ngai a, amah in thik khawp hial a a rawn tih ngai ta a ni. Ih hei mihringte a han teh kin ila, Pathian nge mihringte kan inhmangaihna ah chuanin kan hmangaihte chuanin min hmangaih ve tur hian kan duh a ni. Kan hmangaihten min hmangaih ve lo chuan kan thinlung a na a ni. Chutiang chiah chuan Pathianin Pathian an tui a siam kan nih vangin Pathian chuanin i amah min hmangaih a, amah kan hmangaih ve hi a duh em em a ni. Nitin a kan sawi chhuah ta Martha bung 12 chang 30 ah khan Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih kan hmu a. Chuvang chuanin i kawng zawng zawngah amah hre reng a, i kawng te chu pawh hmuh hle lo che tih thufing te pawh tum tlangah khan kan hmu bawk a ni. Kan kawng zawng ah eng nge Lal Isua kan tana thi khawp hial a chu zawmin min tlang a, a min hmangaihna avangin chatuan nunna kan nei a, a chu chu chhandamna thu ah pawh hian eng nge helai inkhawm te pawh naupang te kan awm a, puitling te pawh eng nge harsatna nei awm te kan lo awm mai thei. Mawl deuhin han sawi ila chhandamna hi a thlawhna kan awm kan tih ve pakhat mah awm lo. Entir nan hei kan hriat sem hian inkhawm banah refreshment a awm a, inhnuai inkhawm zawng zawng te tan buat theih a ni a, chuvang chuan tumah haw lovin ei vek kan tum dawn nia, kan tan a siam a nia, ei theuh kan tum dawn nia ti a. Chutah chuanin a ka ta tur ni ve lo ang a, tia mahni lam kan lo incheck, kan lo incheck, kan lo incheck ngai lo khan kan ta tur a ni tih an puang tawh reng a, inhman an rual kan dah kan ruang a, chu chu kan ta ni mai. Chutiang chiah chuan hei Setana chhungte pawh sual bawk na che pawh nena pianthar hi harsa ta viau ah hian kan ngai thin. Amaherawh chu chhandam kan nih tawhna thu hi a a ring apiang an boral lo a chatuan a nunna nei zawk nan tih Bible ah kan hmu a. A ring leh a pawmtu ta tur a ni mai a, chuvang chuan ka chan tur ni ve lo ang tih te khatianga kan lo in x-ray kan lo in x-ray kha sual bumna a lo ni a. Kan ta chhandamna chu kan ta piang kha kan ni. Chutah chuan Pathian chuanin amah hmangaih leh turin min duh a. Enge mihringte kan hmangaihte hmangaih let kan bual min hmangaih let loh chuanin kan hmangaihna a bung thang lo kan fate pawh mahse kan rilruanna awm thinah hian Pathian rilru kan ti na thin a ni. Chuvang chuanin Pathian hian hmangaihna hi a ngai pawimawh em em mai a, Korinth khawn khat bung 13 chang khat chang hnih chang thum chhawk velah khan Mihring tawngte leh vantirhkoh tawngte in thu sawi mai ila, hmangaihna ka ni si lo chuan dar ri mai mai maw, dar ben ri mai mai maw ka lo ni ang. Thu hrilh theihna te neiin, thuruk zawng zawng hre theiin, tlang sawn theihna hial khawpa rinna famkim nei mai la, hmangaihna ka ni si lo chuan ka tan engmah sawi tawh lo. Ka nei zawng zawng Pathiante hnenah sem vek dawn mai a, hmangaihna ka nei si lo chuan ka tan engmah ni lo a ti. Hmangaihna hi Pathian hian a dah pawimawh em em mai a, ama min hmangaihna hi a ropui si a, chuvang chuanin keini mihringte ah Pathian dah lal lo a, kan kawng zawng zawng a, amah kan hriat reng loh chuan Pathian thinlung hi kan lo hmu ta thin ni. Kan kawng zawng zawng a, amah kan hriat reng na chu Pathian number one a kan dah hi ni. Pathian kan hmangaih a nih chuan hei mihring te pawn entir nan ka nupui ka hmangaih ta, ka nupui ka hmangaih chuan a lawm zawng hi ka chak thin. Chutiang te chuan Pathian kan hmangaihna tur engkima kan kawng zawng zawnga amah kan hriat rengna chu a thupek te, a thu kan zawm te, a duhzawng tih kan chakna te hi Pathian kan hmangaihna a ni. Chuvang chuanin amah kan hmangaihna tur chuan kan kawng zawng zawnga enge nitina kan nunah Dik lo deuh hlek a sum han hai luh theih a awm chuan hei hi Pathian duh dan a ni em ti a, Pathian duh dan kan dah lal zel lah khanin Pathian kan hmangaihna kan lantirna a ni. Chuvang chuanin zanina a te ber atanga a lian ber thleng hianin Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal mai chu a ti a, a ti chu khawvel a ti chu nang leh kei i lei a mihringte hi a ni a. A chathuan a nun kan neih theih turin thiam lo chantirna turin Pathianin khawvelah a fa tir lo a, mihringte thiam kan chantir, thiam min chantirna turin Pathianin a fa khawvelah a tir zawk a ni. Chuvang chuanin Pathian hmangaihna thu hi Ramsiamtu chuanin heti hian a ti a, Tuifinriat zawng zawng tui chang se, ziakna atan thinlung zar tinreng Lehkha phekah van khi chang se a daih Pathian hmangaihna puan dawn ila a daih seng lo ang tih ni. Van zawng zawngah pawh tuifinriat tih lo te atangin Pathian hmangaihna thu hi han sawi dawn ila tuifinriat a tui hian daih lo tih ni. Chuti khupa Pathianin a min hmangaihna that lai chuanin keini a tansa te hian Pathian duhzawng kan ti a, Pathian kan hmangaih leh te kan tih tur a ni a. Chuvang chuanin hei kan inah pawh helai hmun kan din dawn hianin ka huphur em em mai a, Pathianin a hmangaihna, min hmangaihna ka chunga lantir avang hian Pathian duhzawng a ni tih hriain zan pawh ka rawn ti hlawh thing a ni a. Hei MF leader han nih te hi ka duh thlan tur ni se ka thlang reng reng lo. Mahse Pathianin min hunna a nih leh Pathianin mi tur kan hmu chu kan ram min ruatna a ni tih a ka pum vangin tling lo tak chungin Pathian pawhin ka ti mai a ni. A mualpho na a awm a nih chuan ka mualpho nga Pathian hming a ni mai tiin. Chuvang chuanin kan tih theih tura Pathianin a ti rawh ti tura min tih ang zawng zawng chu kan tih hi a pawimawh a ni. Chuanin a. Ka sawi huak ta nuaiin ka hre mai. A tir atanga ka rilru lang te khan sawt tlat hle a, ka han a ti bo duak mai a, kha zawng kha zanina kan thuchah sawi theih chu ni se.